tura hian drama kan in ho tur hi isua pian na le chibai buk tu te kha ani dona chuanin hei pathian thu ania a zaum he maya amaru chu hei tuna drama kan ron chan tura hianin isua pian na te kim chibai buk tu te chan chin te kan thre veka kan thre chiang to a chumi ngor ti lan chu thil thatak kan rual khanin kan lo mu photo thin te le kan lo share photo thin ania ti chon hei tun lai mil davin he me kara hian kan han her dang lamani ti te khamin han hiat sak ula chuan he ta ya thir tu te le phone lama YouTube lama me lo thir tu te po kan han soi tu chu pathian thu zong takhi kan za talove ti na ni lovin he isua pian na chanchin a hi tuna kan program man ne na in mil si te ma lim om lam poi soi si lo kha uluk takin chu tiang ngai to chuan kan ron ti ya lim om theyang per ka khanin mana timayang zirtu chartu rakha a in zep nora kan lui huwa ka khan chu thil in zep chu char thiam theu turin thir tu te kan in nge na kan in som tak me mewa chuan berang pu te le kochak mi fing te pa ka bel te kan han ne ya ahun la ya kochak mi fing te le berang pu te tak tak khan ni lawa zan ina ta te a kochak mi fing te le berang pu te ni ti kham lo khiat sak ula enge bolam zong me lo thir sak me lo ngai sak lo sham turin kanin nge tak meu ani ole tuna hian kanin pe thukata drama kan thir hawang kanin pe tin atharuk na chuan pathianin vantir ko Gabriela chu Galilee ram kho pakhat Nazareth antia chuan nulathiang hlim pakhat hne na atira tin vantir ko chu a hne na aluta chibai ho big lalpa chui hne na ome why hei chu van lam mi ani chiang mai engtizia van tir kau mi vin chibai mi buk ta nge mo ni le wow amazing lau reng su mari iril ru khialom ente pathian ngai sak zongini ngai ro irayanga fapa ishinganga aminga chuan isua isaturani engtin mo oi le chu tiang chu ni thei do lem ni ente mari ani chu million alani anga chungnung berafapa anlatiang lalpa pathianin anena atha tu dabidalal thut pha chu apeanga zakaba te chunga chatua nin alalanga aramin kinnia nei heklawang kalalpa chu tiang thil de ke hian engtin ne kati them le ni pa ka nei si lawa khai ngoite in conductor tlangwa shit puya kha aron leng lut fo ni lom ni oi lalpa chu tiang eng maum lo ani te chung nui khwa ba eng ma ngai to nei hlei nem ba ka tlangwal te pu lo mani ha ha tak taka ilau thong ema kan fiam thu ani kha takin lo ngai te tharau thiang lim ichunga lo thenga nga chungnung bera thil ti thena in a lia khuang che chu wangin mi thiang lim lo piang tu po chu pathian fapa an tiang pathian thu chuak reng thil ti thei lovin a om lo vasin ngai te lalpa boy nu kani i thuang zelin ka chunga thleng ro se
chutia vantir ko nena anin biak zo nuwa chuan vantir ko chuan mari chu akal santa a mari chu vantir ko ina kal san nu chuan Josepha chu ama zongin anena aron kala Mari hetai lo renga ni mo ka zong chia ka musi lo chia I tha em har sat na te nem ni nei lo ve ka tha e ma se ka chunga thil thleng hi mu mang chu ni si lo a mak ka ti tak zela ni enge ni tangai I chunga thil thleng chu min han thil te khai I mo a mak lutuk soi mai po har sa ka ti han soi thuai te lau su kom hi engma lo tur om lo ve min han thil te khai I thin rim lawang ti tiam ro rim lawang ka thin rim mai ngai lo ti riat kha eng lawania lalpa van tir kau ka hne na ron kala lal mari hi lo rai ringa bo ka thil sia chule hei hi lom ko shana in mang ka I lo na chu avan mak em chanure le ni kan shil vat te ang relian local vat te man mo in enge ni tawak vak zela wai kan bol don mi enro chu tiang lam ani lo lal mari kha lo rai ringa lom abial pa nen ti ka she thoya ani mo iti tak takami tak ke amak hi ka ti mai pon na ma chan fel mel de bian oma rin ang hin lo ni chin lo oi lal mari chule lam si in la fel raw pui si mi ti hanan fak u chuak thei khopa tiang hi lo ni vele kurosia soidar ngal vi kala ni melom oi ka chak tol tuk enro so khunge mon kal don ni zana chete ma nei lo ti chang reng an la len kwal har so oi ka mo pe thot lo ti ro kal va tiang berampu te chu an lo langa chutia konga an kalme klai chuan tu lai mi thang thara te thian dun chu an tok ta rol mai vala te u Bethlehem agal katuma hey kong peng pan hi lo om ta si a khoi lam zo ke nge mo kan zo don le min thil thei me lo mo Bethlehem ta chu kan kho then no malo kan lo chuana lam kong ding lam zo khi ni e o ani mo kan van lo em kan lom tak zete ole Bethlehem a chuan enge moi ti don reng le o thai a in la se ve na nge mo ga em se ring hot ti in boy poya chu wang ani van ne kho ve lal per chu alo piang ta lom kho ve la hian lal tam ta kan lo piang to a ma she
helan lo piang ang hitu mareng rengan nom lo asin chumi chan chin ti chu in theve mia lo ve miam thiền bay phía kể bộ cả số hốc rồi mấy bù tê u kể ni chú lal đang cắn ngã lúc tục toa xiết bể vắt bộ gần ngay tổ rồi ô và hẳn buổi tháp chín em tiêu cần rùa liền lâu call về tiêu khai mà lại mi hô hi zong in thil xiết lệ in bồi bùi về thấy trinh thấy em ai nào sen phát một tura chung có pa về chung tele ấy rồi nó cần sana hẳn phê chùa đấy mấy chú thắc em ai baka gym kan kal dom kia song va kal ngat phei jong ka pai teu lo me ti ro chen ba thằng ta hầu hi jong insectul rengot maya ha te hin lao em maya in chak na le insect em na te hi lalpa le ko ran tan baka chung ko tan te han mang tang kai ta ula avathadon em in ha thang lom jong an em eng po ni se pu te u va khal phot mai te u ke ni zong thil tul dang kal sana thak da chi bai buk ti vel kan boi pui man lo du le na kena roi the da in ti don le ai don na kan ron lang ve don ni ti ro thian pa ni a dik chi roi the chu kan thiam zong lo bai phot u ril ru hin ti ha thla lom thin ani hi kal zel phot mai tang ti ro thian pa khó chắc mi phình ta chu ăn lâu lắm à em tệ thiên pa kan maluka Christmas lo theng tu ra hian leile van lal ber chu khovel chandam turin alo piang don chu ni aro puina mak ani tro anh ngô ta xin cầu khẩn gan hàn dai khom nghe yang á dấu chẳng bắn bộ cần ấy lệ nghe tu ra ngay là upachal buang an du to kinan ding thian le pang mai tu te ka ngai tu hian ka phur to ani ha ni e mangai na te ka mangai na anti le panga didi la tunge la mar hui le turai rin thian pa tun tum chu bi ke lam hian ma an suai ka ring do tlat mai cái chú có ring vắc bịa lâu BMP làm hi cái ring zo ka sin chan chu pu edi le pu su ba an nei tlata ni pe zo ani fiau maya maro chu bi ke lam hian pro ple an tiam moni la kan tu man tia eo chu pro pe la kan tum te khai ti tu teng le mo la kan tum le ô piso mi le pisai chua mi mo le ni tak mo tha làm te chu in el na thiang hlim lom le chu tia thil in ti khredawa an ti ti lai tak chuan rama khua upa lian se ma chu an tok lo maya và là te uin chung zon arsti khi la taka tang khan karon mu arsi dang lam tak ani in kasya chin chiana arsi ani ngei khi lo thar chu lo piang ta ani pang hi chu ti chu thian pa tun la ya an thil han zon na lar de hian han guk le ngal te google a po wang lu tu mami le khabua o manga kamu zo tlat lo heta chuan và là te ulal iswa hi google zon mu chi ni lao in thiam na internet le infin na mang ni lovin in thin lung khat zon mu chi zo ka ni tharau le ti tak zeta zong tu te ne na re in thum ngai lo vasin khi chin chia na khi du to ula abak infin na mang thil dang dap ko la ngai lo ve
ani viau tak mai tro arsi chui zui te angmia Come on, let's go. kho chak mi fing te chuan Bethlehem lam chu an pan zela Isua pian na hmun chu an va thlenga nausian lo piang an hmu chuan chibai an buka rangkachak te bero te mora te chu an hlana chuti lai tak chuan chu nausian chu alo tong chuaka Puteu in thil min pe chu ka lo mu tu ka ma se in thin lung kha ka du jok chu ni ole tuna chuan Bible chibai book tu te kan hmu ba ka Zaira te nu pa chuan chibai book ve tumin anin buat saya anu pa chuan anin hial deuh bap pap maya chuti chuan Bethlehem lama nausen lo piang lo thar chu tu nge ni ti in chibai book ve ngei tum chuan anin buat sai ta a nui lal thar lo piang chu chibai buk turin ivakal ve to teang ni tam tak kan khomong to sia oi a buai lai lai a in chui tur ka nga te mai sin chibai buk ti vela hun ka nei velo o I heti wang hi lom kan khomon em mi te po an kal sup supa he te hi chu kan in ti boi tir tur an don em ni in siam ram dan kan zon ve te hi angai lo u va thel tur ka nga bok si ran kan vul bok nen buai thak lu tuk ba ka thom lu cha po la wa thleng lo thom lu thar nei la chu ka kal pe te u lo a hun lai ni hi thil dang boi pui man chiam kan ni lo kan tlai pal mayang hui ha nin oma ani le va kal ve zwa ila amoya valam vele mei la hole wang oi o avan poi tak em ko vel thil zo kan boi pui em vai kan tlai ta ni hi thil tu du tak ti u engkim dang zong ain I swa hi thangila helal thar lo piang tu hi thinung le ti tak satin chi bai buk ila he hun cha hi aliam ma nge hian am takin Christmas le kum thar lo thing tura hian lalpa fakin in wa sa ila he hun toy te hi hlok takin man itumang u